movie chu kumsang khazako somli panga chhovela chuan aronin tran Grace Stewart chu Jersey Beliwi kan ti hmuna in ran mel dewa chuan lo khosa in afate pahni en le Nicholas tenen chuan an lo cheng hawa classic khovo vervor lai ni in do pui pore chho tran to Gracie pasal hi friends in do na telin aron kir to lawani Grace hian a in le avel ti fire en kol turin chialo lo la a ma se rei lo te a engma soi lavin an na chuan lo ban san dai mai ni khat chu mi pathum Mrs Bertha Mills Mr Tuttle le mai chano pang tong thelo li dia te chu Grace ina chuan an ron lalut lol mai Grace chuan advertisement chualo hmutu chialo naron bei sei tu te an ni chu alo ring maya afa tele a in en kol tur ammo tak setane phur tak chuna lo chhona in chung te chu fan kwal pui ngalin a in le lawa adan zam ami chhorten an zom tur te chu a soi pui pa zel kong khar tu ma hon lo tur te chu a ko hua in chunga puan zar te po chu englai mai an hong tur ani lo te in a shilfia a chan soi fin afa ten ni san do thelo thu soin ni eng chete pona en fu ni chuan an vuna kan thin thu chu a soi in chunga chuan telephone le radio eng device po ri siam thei reng renga kol lo thu chu a soya a in le avel chu re do thuap turin a duwa electric eng po nei lo thu soin tun ma tang to an lo kho sak thin dar ni thu chu a soi ami chhorta chuan adan siam le an lo kho sak dan chu makan ti ruk mel hle ma se eng ma chun soi sel lem lo thata kan ti thei tur thu chu an soya in chung sekrek chu an khoi ngal mol mol Mrs Bertha chu a senior berni in an ol samber Gracie fate pani tuk thon bo se sak chu a na berania tu khat chon ei lain mai chano pang en chuan na thok dang angin an chua san ve dei donem tin Mrs Bertha chu alo zot phong mai a zona chuan Mrs Bertha chu atril hai takazat en chuan thilom zia chu soi chawin an na thok tu ma sa ten in an chua san nia an nu Gracie omdan mak tak chu aron soita chu ti lai chuan ho nau pa Nicholas chuan ngoi turin aron tia thilom dana chuan chumini chuan engmata ka thlengani mel hle no pang pani te anin nial lai chuan an thoma Grace chu aron kalvat mai no pang te chu rang taka an cho e zo tur chun aron tia Mrs Bertha chu room shana hruain chelo ani chuan a hna chuan ril ru pe turin alo ti zek mai Grace chuan local newspaper a na thok tur chelo a zon na khotlangin an chua sak ve ngai lo thu chu alo hril chu ti lai chuan Mrs Bertha chuan ngai dam dil pa in khoya ma fa te thil soile a chung chang soi chhuwa don lo thu chu tiam zui chu in nen chuan anin na thok ta chuan in zomna mak ta kan nei thu chu a soya chu wanga chulai hmun na lo zon ni thu chu a soya chu tiang khopa in liana chuan tho tur engemaw zat a om chu an ring ani atira chun Gracie Khan a thu chhuwa a in en kol tur ammo thu lo hretu te ni tura khan lo ngai ngota ma se chu tiang lam ni lavin khain lian ta kan hmu khan an tho thai engemaw ta lo om chu an ringa an ron tlalut ve hlola lo ni ma se Gracie chuan a chhor lak lo to a chhun zom tir ta lo ni a kalma chuan Mrs Bertha hne na chuan in le avela thil dang lam thleng hria ta neim ti in a zot an na thok tu ma sa ten a chang chuan tong thom phun reser ser le trap thom an hria thin thu te chu a soya pi Bertha po chuan a hriat ve thu chu a soi ta tlat mai ma se Gracie chuan ram hmoi thlasang ti vel chu soiri lo turin a ti a afa ta soi rei zong le ti thlabar lo zonga khosa turin a ti ni ani na taka chuan no pangte pani po chuan thom chu an lo hre ve reng to a ma se anu chuan alo ngai sak du lem lo nitlema liam le nu chuan Grace chuan Lydia tong theilo chan Bertha chu lo zota ma se a chana soi du lo Bertha in room a chhuwa san nu lok chuan Grace chuan room danga en trapri chu a hret atlat mai man mo takin vatlan lut ngala ma se en chu alo trap a zong lo mai lekhabu chiarin alo bokzal vel mai mai ne chuta afanu chuan trap thoma hriat chu chulai ina omve Victoria thlarawani thu chu aron soi ta phong mai le chu ina chena du lo wanga apa penoi sina ho thu chu a hrilani ma se Grace chuan a thil soi chu oi lo na samai chu tiang dot phu chop soi to lo tur chuan afanu chu ti zui zanani chuan en chu au nau pa nen chuan an lo mudu na Nicholas chuan au nau nu story soi Victoria thlarau chu ina om chu alo hlauna samai Nicholas chuan sei to lo tur chuan ati anuwa chuan au nau nu chuan alo kai thawa Victoria thlarau chu om ve tak tak ti au nau pan hriat theinan chuan lo in lar turin ati
maktak mai in Victor chu arin lar tatlat mai naupang mangang au thoma Grace chu alo phusok maya man mo takin avalut ngal au naupa ti lo wangin au en chu Grace chuan a hrem nan Bible chu chiar tirani ni kha chu Grace chuan in chunglama tlan thoma hre tatlat mai a phude uzok an han chian chuan en chu thom hre ta nem ti in an zota masa engma thoma hre lo thu chuan lo chang chuta thudik soi turin en chu atia a hrem to don lo thu atiam zui atir chuan a thil hriat te a zep changa a thil hriat te soi tura anor na sat ema wangin a topa chuan en chuan a room naya mi tui mon om thu chu a soi ta tol mai room avalu chuan Grace chuan mu theilawina room kongkhara honga a chuak ni om tak chu awa muta Grace chuan a hlau ve tak zet man mo takin en chu awa bele a thil hriat zong soi turin a tin a samai en chuan thlarau ten an in chu an ron lua le chu in atanga pe chuan tum thu chu ala soi ta deuh chuta Grace chu mangangin a tal boina samai thil thleng le afanu thil soi ta chu Mrs. Bertha bula chuna soi chonga Bertha chuan engma ani lawang tin alo tong thlamwan chuti lai chuan en chuan chulai na lo khosa train Victor ta chung kolem chu aziaka aron la phor chuak zui alem chu soi fin Victor ta chung ko chu member pathuman ni anu le apa Victor mai pa ka mai che pakhata om ve ne a soidan chuan chung ho chu an thivek to he ina hinan thlarawa chambang me ka ne a thlamu ber chu an chen pui mai che pitar pakhat chu ani thua soi a topa chun Grace chuan a fanu thu soi chu oi ve ta dewa a che hlo chu alo ko khom ghost hunting nei turin anin buat sei na samai in chung tuk ver puan zar zong chu hong eng vek tur chona ti ma se eng thlama hmuan nei chuang lo chuti lai chun bang hinga lo om in nei tu ma sa ta chung ko thalak ni om tak chu Grace chuan awa mu an en chian chuan album a thalak zong chu an mu hilani mel hle chu album chu bi bar thai chu a mu tir ve chung ho chu to te man mut thilo thu soin an thi vek to thu chu a soya kumzabi top lam hun lai kha ani mi te chuan mi thi to te thlan lak hian chu album a chuan an thlaraw om reng an rin thu chu a soya chu vele Grace chuan chu nam ti dan chu arap tak setane a phuda uzok Mrs. Bertha chuan soizom zelin an mangai kalta te awanga an kho harna chuan mishing te chu pui thuna thil a thlak takati tir thei thin thu chu a soya chu mi hnu chuan arap ema wangin Grace chuan album te chu ti chhevek turin pi Bertha chu ti ngal chu mi zan chuan rei takin komin Grace chuan Mrs. Bertha chu an lua ma chi alo lua tu te London lama in son te chanchin hriata nem ti in a zota engwanga lidia chu tong theilo nge ni a zot bok chuta Bertha chuan a chan om mi alawa a tong lo top thu chu a soi ni ma sai Grace chuan a oi chi lo engmo tak hlo nei nga chu chuna ril ruwa na sa taka hna thokin tong lama har satna nei phani tura angai ni chumi zan chuan zan lai velan mi pakhat piano tum rik wangin Grace chu aron har zok mai a fanu thil hril kha a chuak Victor pa chu pianist ni in piano tum thina nei ti chu a chuak war mai chu ruma vakal chuan a ma ruma lo om thlani om tak kha om le ti chu a hria a hlau ru hle atu ka ni chuan chu thil hleng chu pi bar thai chu soi pui le a soi piang rin to tur tho pi Grace chuan a soi a chang chun minung te khovel le mi thi te khovel chu in kalpo thei chang om thin thu chu a soya hei wang hian mi thi to te thlarau ten min lo tlo thei thina ni ti in Grace chu a hrila chung thlarau ho chu in nei tu ma sa te an ni thu chu a soya Grace chu ati mang ang tak zatani chumi hnu chuan sako pui thiam te in chung thlarau sual laka then thiang hlim tir chu atum ta Father McGraw zong tura a chhuam ma in Mr. Tatal chu thlan mola chu mi tu chung ko chu an omem ti lo en turin ati a pasalin chu in a leilai chuan Grace hian in nei tu ma sa te bungrua chuan thlan molian vaklo chanchin in ziak chu alo muto ane arin dan chuan in ma saber chu tuna nin lua lai hian an sakna ne tura angai kumzabi top lam hun lai in sak chu voi tam tak an sa thato don ti chu a hriat pi Grace a chhuan hnu chuan Bertha le Mr. Tatal te chu an lo langa tun ma an lo tho to na in chung chang te chu an lo sei dun na samai ani na taka chuan heng chia hlo pani te hian thuru kan nei ti a chiang tak zatani chuti lai chuan thlalung pakhat hi aron langa Mr. Tatal chuan arangin na thel ro chuan awa khu tha sok an pi Grace chuan huang ti chuan hlo mel hle sin chuin thlakin Grace chu ram hnoi chhum jing chamup kara chuan kong lo bo
pui thiam chu alo zong ani ma se mak tak main a pasal Charles chu chhum jing kara chuan aron lan heu mai aladam chu a ring theilo chumi hnu chuan ina a pasal nen chuan an lo kir dun le a chuti lai chuan en le Nicholas te chu an lo lomin an pa chu an lo kuana samai ma se ron kir le hnu po chuan engma anuna a pasal chu danglam na ala thleng chuang lova a hun tam jok chu mut na na mangin a chung ten an betong thei ngai manglo a pasal ron kir le hnu chuan Grace chuan ram huai le thla ti vel chu enga tan ma ngai to lova pui thiam biak vel po chu trola ti to ran lo a fanu po chu thlarau ti vel ngai ven to lo tur chuan atia en chu alungai hle sin chu in katin anu chuan en chu in khom turin lo bua saya Sunday kormoi lo hak tir Grace chuan a fanu chu room danga alo lu san soka avakir le chuan en communion dress ne na chhot bala lo thunoi chu awa hmua a phu zok mai Grace chuan a fanu chu mai cheu patak to angina muthuta a buai zo vek chu mai chia chu avarek thuta a thing ta hrep mai a fanu en tomna azot zui alu khuna po thlak nu chuan a fanu en tlekha lo lan ni reng mai Grace chuan kha mai cherap om deuh kha a fanu en tangin aron in thlak le nia angai tlatane Bertha chuan aron om pui vata en ero chuan anu khosak dan chu a hlau tak zet anu chuan tha tuma angai ne thil hleng chuan Grace po chu angong na sa hle a eng thil ngi angai na sha thiam lo tak zet ani anuwa chuan thil hleng chung changa a pasal Charles chuan Grace chu alo zila chuta thil hleng eng ma hria thiam bik lo thu soin ama chuan dik lo om thu chu a soya enge chu chu a hriat bik lo thu beidong tak chuan a soy ne ma se Charles chuan eng thil vak ma chu soi bel lem lo in dawna kir le ngai to thu chu alo hrila Grace chuan in daware to thu chu hrilin an nu pa chuan an in hial chiam mai sin chu in thlakin thil engi lo an lo ti dun atu kani chuan a pasal Charles chu in dawna kir le to a chutia kalsan le dei tamai chu a beidong tak zatare chuti lai chuan puan zarte an lo in hong vek mai en le Nicholas te chu an ron aw na samaya chu vele Grace chuan aron pan ngal englu lo na ruma chuan a hruai lu ta ma se room zong zong a puan zar te chu alo bau vek mai an bung ruwa te po chu alo bau nual mai ne har sa tak chuan chalkboard chuan englo lu na tuk ver chu adal sham shama ma se fa ten ni eng lo en po chuan an kang tami lo ti a hria chuan makati hle an pa muan du thu chu an lo soya akal le to thu hril chuan an lung oi lo hle mai chuta a chia hlo te chu puan zar om na chu alo zota alo vin hrep in beng dai sham sham tura ron ti in afa te chuan ni eng allergy to lo thu chu an ron hrila Grace chu athin rim zol sau mai nasa taka angin ami chhor te chu ban ngal mak mai chumi hnu chuan afa te chu an lo mang ang tak zet an nu chu puan zar zong na phi boi chunga ama ang bokin maksak taken khosale tura an ngai sin chu in thlakin nopang te chu pona an lo oma an pa chu an lo zong na samai chuti lai chuan Grace po chuan a thil zon chu chi hlo ruma chu lo mu chuaka chuta thalak pakhat hi a mu chuak hlol chi hlo te pathum Mrs Bertha Mr Tatal le tong thelo le dia te kha an lo chuang nol mai thalaka chuan an thi kum in ziakin sangkha zariat somko pakhat ti lo chuang kala om zia chuan chumi pathum te chu thlarawan lo ni dei to ane kumsom nga liam ta khan an lo thi dei to ti chu Grace chuan a thachua ka ne sin chu in thlakin kha thlan mola khan no pang te chuan lo oma an hnunglama chuan khang chia hlo te kha an ron lang thut en le Nicholas te chu an ron pan nai an hlau tuk chu rang takin in lama chuan an tlan kir ngala ma se khang mi pathum te khan an ron lo zui zel Grace chu ron lang hlolin afa te ron chan nan chung ho chu silai chuan ron kap pop mai ma se chung thlarau ho chu atina thei der lo ina tlan lutin ruma chuan afa te chu akal nana birutur chuan ati porlama tang chuan Mrs Bertha chuan thlarau nei na chen dun dan zir turin Grace chu aron tina samai an pathum chuan tuberculosis wanga an thi thu chu aron soya Grace nge po chu an na nang chia thi ve thu chu aron hril ta dot mai Bertha chuan an tho tir kha chuan an hriat bik lo thu chu asoya an nuwa thudik an hria chhuwa dan aron soyene in an chhuwa sanani chuan thlarau dang an ron lu tanga afa te pahnih chu aron chu sak dai tur thu Grace a hril chuan alo mangang tak zet atirama pitar rap omzet lo lang khan afa te chu alo mu chuak anu Grace o ang chia chuanin alo bia a chu vele chak takin in chunglama chuna tlan chho ngala pitar pakhat le Victor ta chung ten do kan lo kil bial chu Grace chuan wa mu a akianga chuan afa te po khan lo om ve alan dan chuan mithi to te thlarau lo bia kan tumani mel hle
an zinga Peter ber chu sarle sang thil khoi tu berania Grace le afa te chu aron bia alan dan chun Grace le afa te chu anlo thi dei to alo ni a ma se an thi to ti hrelovin mishing pa ngai angin anlo khosa hi alo ni chu Peter chuan no pang te chu alo bia a than ni laya thil hleng te chu alo zot chu ta Grace chu ron thin rim thutin an thil ti chu ron ti to patum do kana lekha phek chu la in a pot thler veka chu mi thi thlarau be kan tumna an kalpui po chu a top zui chu mi hnu chon hun kal to ron langin a pasal Charles in do na aron kirle to lo wagin alomang ang tak zeta chu chuan Grace chu aril rungai tu na zong zong ati buaya depression na sa tak nei zuin a fa te chu alo reklum vekani chu mi hnu chon ti binat na wangin a boral zui chu tak chu a chial lo ma sa ten in an lo chhuwa san dei chan po kha alo ni sin masalama a pasal ron kirle po kha a thlarau lo ni in do na chu lo boral dei to ani ani na taka chon he in hi mishing dam lai pianoist le anupui le afa Victor te po chuan an lo luwa ve a kan hmu to agin pi Grace nu fa te thlarau po chu bia kan lo tu mani ma se an biak thei lo wang le Grace le afa te thlarau an hmu renga wang chuan chu ina chun lo chengam to lo movie top lama chuan Victor te chung kwa in an lo chhuwa san lai ron langa chong chung lama tangin Grace le afa te pahnih thla chuan an lo thlir reng chumi hnu chon chuin lian tak chu shalle tura khari ani a ma se Grace le afa ta chuan thlarawan ni te anin hriat to hnu po chuan chuin chu chhuwa saran tum lovani